ilo chi ve em naupang ho te hian puitling ho ai hian thilan zir thiam ma zok phone khoya hian a chiang ni te ro zirtir ngai me lovin an khoi mial thei to a kan pi le kan pu te chu zirtir shep nuwa pon la thiam the me lo a chan bera lang chu ti sol hlo na te eng mo thil poi khoi hlo na wang te ni china naupang chuan a chiat emo a boy pon pui ti lem lo adu en thei chuan a du tok fiao thin lo thlin na lam ngot an ngai to china lo chamna tak lama chon ve hek lo le ti chuan ai channel di thei zel reng ani tuna chuan kumret mi lekin a chung ko amo purna alak chaudan kan thlir ho don ani aron hi Los Angeles an chung ko nan cheng meka anu Bernice nen pa hi an nei to lova anaw me chia pani te nen an chung ko pali chuan an khosa mek ani chung ko hosata kan ni lem lova anu hi phek dora athok ve china customer te ho chuan an du hlom ngei maya chu ador nga ve na chuan a fate en kol ve china ni mase ani chung ko po hi pandemic vainan boy ve a kumsang ni somni khan doin hon thei box si lo anna chu achol sana ngai ta der maya anin lo man pon pe thei talawa chu wang chuan indanga in son an ri ruk ta a anin in son na chuan electric le tui chapo an nei lawa anin bula restaurant atang te chuan anin ti fai mai china ni nu ber chu ari ruwa boin amang ang thei hle a zantin deuh tholu kham hnoya te chuan a chapu china ni afa paron chuan alo sheve a ari ru chu alo ha ve kher mai anu chan pui chu adu ve ta hle a raman na chadak mai nei chau chanin anu chu a shil chak to nge mai emergency an man ve tur ti in dollar som pani chu lo khoru kur maya ti chuan secure plant leya chu tiang shal kwal vel chu atum ta a atu ka chuan pangpar dora anu nen chuan an kala ti chuan secure plant ho de chun leita a in an thlen chuan pot moi shanga ada shanga asiam moya an main square a chuan shaltuin a din pui ve ta chara asak ve dewa achan po avoi khat ve na mai ani a ala team dewani adin ngoi ringo chuan engma hlo don lo ti asia a chuwang chuan a zai ta a aola chu alo lanal phian zuya azai zela mi poi ho chuan an lo ngai ven ve ta a an le zo sakta vek maya dollar som paruk lai chu a hlo chuak ve ani a hlim ngei mai atu ka chuan anu nen chuan pangpar dora chuan kal le in secure plant te chu an le a ani ni na chuan arang takin a shal zawa a hlim em ani chuan ati chho zela dollar za hlo ma chu achang zela dollar zan hlo ve ta chuan an chung ko tan sweet te chu aleya an e hota ni Instagram page te siam ve le in a business te chu han chop chuak ve a athil zor te le a zor dan te a zor chan te chu asoya ka khat chung lekin mi sing ni sang ni line a page chu an subscribe nge a an du in an khongai lom hle maya an chung ko chan puinan chuan an leisak ta chur maya itampo ran ma in dollar sang li ngot chu a hlo a hlim hle ani anu Bernice chuan afa pa in chu tianga adam chung zonga a tho chuangai reng lo tur thok chuak chu a chuangin a lom hle maya aron chuan an chung ko tan chuan in lian vak lawaleya anu tan kar leisak pok ama polin pangpar dore po hong ve to a anui ne en kol meka ama takhi chu judge ni achak le a azir chhuangei porin omani aron chang hian zirtur kan nga hle in ka shia